Bag hman a ngai tawh dawn a. Ke ka sam chal hi ka chal hi. Vawiin chu bazar ah kan kal dawn a hei sa chek tui lutuk awmna ah kan ei dawn a ni tunah hian hei bazar len ah kan kal mek. Hei lunglei sawbzi hi in chhiat tawh a sawbzi bazar hi building hi maw. An sa mek a ni saw laiah sawn an sa chak tawp kan la chhin kan la chhin hnai enge aw la hmu lo tan an sa chak ṭek ṭek asin hei huh nuam dawn lutuk an sak zawh hunah chuan maw chuan helaiah hian building pakhat a awm a hemi building ah hianin chawhmeh zuar te chhang zuar te leh thingpui dawr vel kha an sawn vek a hawker te pawh a awm a tah chuan kan kal dawn a ni lunglei a sachek tui ber na hmunah kan kal ang a kalkawng hi lo chhinchhiah ru. Aw hmingi thingpui dawr a nih chu hei tah hian kan lut ang a kan step an kan chho ang a helamah hian hei nepnawi zuar te an awm a an chho zel ang step ah oh sorry. Hai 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 top floor ah a awm a bazar building top floor ah hetah hian a ni aw ni maw. Ya i. Tui leh dawn mange. Enge kan ei ang? Enge in duh? Scooty lo kal nia. Rawh enge ei dawn? Mi tui saw chiar a ei dawn a tui hmel nia. An vawk an vawk ta chhung a tui a. Tui hmel za hi oi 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 oi. Kan ei teuh ang. Sachek tui em em ka ei dawn ni. Kan examine ang tunah. Eng eng nge awm. Enge ei dawn a? Oi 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 tui dawn lutuk tui dawn lutuk. Hei sa tha hlak hlak ania maw hei hi tuina. Chuan a mawm deuh zawk mah mah maw. Exam kan tan nia. A sa chawhnu lam ania. A lo kal rei awm lo em mai a. A timing eng a awm dan kha maw. Thang eng nge? Zo thang awm e. Zochhang ka van duh tel. Tui em sa che khi chu. Champhai ah ka la kal lo reng reng tiang ang ah Tui dawn an thingpui dawr vel pawh hei thang tui tha dawn. Khawchhak lam rawng a kai deuh anga maw? A dai deuh e. Mahni leh chuan tlem in ka. Rice kha tui em? Tui em mi nu sak chiar kha. Tui ma din a pon tui chi. Tui tawp ta ni kei pawh ka sachek ei hi maw. Sachek hi chu tui ve thlawt. Engmaw tin chin an kan ai khan a khawng daih khawng khawng ta daih hei chu a tui tho. An kam thar reng hman bik lo ni thlak thar reng kha maw an lun lutuk a. Thingpui pawh tuin a rawh e a. A boring thin a. A chhan chu An live reng zawk a aw live hian a hlawk nuam a chhan chu khami an en hour kha a in count vek ta hre thei live te chu kan lo en hei kan kan out mai mai lo ta live hi hlawk monetize theih hma phei chuan maw live ngei ngei tur. Engzah man nge ka ei ang aw. In rawh in rawh hman maw suh. A sal dawk a. Sajek sajek hi. Zaman che che ke ei ni maw. Za che che ke ei. Kim dawn alawm. Indoor ah kan lo vlog ania. Pawi em? Za za man chiah chiah ke ei. Hei ka puar lutuk a hreawm zawk chhang pathum ei thawt chuan puar an na tawp zo chhang a la ni zui. Lo va hruai ila tha tur tiraw kan khai teuh lo tur nia tikhan. Kuva thlum ei van chak awm Khawilai nge an zawr E ani maw han lei la Ka si ka lo kal leh dawn em kuva thlum E aw A Thil kan ui puar ta peng pawng bawk a kun ula kuva thlum lampang Ui lum tawkin ha lum bawk sia ni hi duh aiin a rawn sa February kan han chuang kai chiah chu hei first week chauh la ni na in a lum nghal em em ringawt chhun a chhuah chuan sa tawp a ni mai subject ei zawh hi chuan kuhva thlum hi a lang tlat zel tiraw miss nu kuhva thlum tui em em kan leng a school ah kan let leh ang. Lum lutuk lum lutuk e hemi hi maw Yow Khuva thlum awm em Exam an nge I Aw kei chu sim ka duh simple bawk se hre em Hei hei hi tawk reuh lutuk saw saw Bag hi maw Engzah nge hei hi Mahse a der dep em ka hre lo Ai a size zawk a kha nia ka lo sawi hre em Kha lai kawt kha maw ui a va nalh ve va smart ve. A nalh ka ti. Pheikhawk pawh hi ka duh chi awm hei heng hi heng hi nalh ka ti engzat nge heng hi tiang hi nalh ka ti ente hei a heel pawh hi ka duh tawk chiah kei chu hei a heel hi hei ka duh tawk chiah hei hi size 37 ka size chiah chiah la ni zui 18 mawi tih Sangkhat zariat mawi tih. Ka thiannu te dawr ah kuva thlum kan lei ang. Umm 23 convenience store ah. Hetah hian an awm a an dawr hi kuhva thlum tui tawk an nei hetah hian ka thiannu te dawr alawm. Umm kawng hi convenience store ah kan kal a inda kan lo vlog aw lo vlog rawh u kuva a thlum thlum pathum aw ni sikul atang min rawn chho ek kan ei a maw kuva thlum kan rawng zawng chho a hei a an lo nei lo zel a helai sawn kan lei a in dawr ami hi ka duh sia aw dawr ami Saw a China bungrua a rawn thleng tawh va en chhin Madi an dawr hi lo hre rawh aw thil chi hrang hrang a tam teh mai ania ka thiannu te dawr ni hi aw. Thleng thar alo a. Saw te hi tha tawp nem nuam chi mi te duh ang chi tam lutuk la kal tha ang hmuh thlak. Hei hi nalh hmel ka ti hei. Christian a ni a Christmas a ka lei sak pawh nalh ka ti hring duk ka lei sak. Engzah nge tih kha han chawt thin teh ang. Hei hei hi engzah hei ho hi engzah Engzah in in lei nangmah ni chuan tiang vel tho chuan nia Christmas dawn ah maw. Riah vel niin ka hria. Umm a rawng zawng zawng nen khan nalh tawp. Hmanhmawh thlak tawh tura nalh hlawm lutuk but te kha. Tiang hi ka duh tiang hi school ah hei a la sang mah mah zawk umm kha nalh lutuk kha nalh lutuk umm ha pawh kha keipawh ka duh chi. A buang dal kha nalh ka ti a umm umm ka rin a in to lo en teh hnih riat umm a in bil kha tlai velah chu a van velah he hei hi ka duh tawp hei hi. Aw hei ka an khian hei hi hei tak a hian Hei hi ka duh mai thei a tawk vel lek ang a hei hi hei 38 awm em.